Pathian chibai i buk ang u. Pa in a fate a khawngaih ang hian Lalpa chuan amah ṭihtute chu a khawngaih ṭhin. Kan taksa siam dan hi a hriat a, vaivut mai kan ni tih a hriat reng avangin mihring zawng a dam chhung ni te chu hlo bet ang a ni a, phul pangpar ang hian a vul thin a, thliin a chhem a, a bo thin a ni. A awmna chuan a hre leh tawh lovang. Lalpa ngilneihna erawh chu amah ṭihtute chungah chuan chatuan ata chatuan thlengin a awm ang a, a felna pawh an tuchhuan thlengin a awm ang. A thuthlun zawm apiang te leh a thuhrilte awih tum a hre reng apiang te chungah chuan Lalpan a thu thianghlim kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pa duh tak van a mi. Zainai hian Lalpa hmun ral muangah I Kohhran hote hlim tak leh zalen takin nangmah kan fakin kan chawi mawi che a, i thu leh hla ah te inpawl khawmin hun tha leh hun lawmawm min la pek zel avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa zanin hi inkhawmna danglam tak mai kan buatsaih a, Kan pastor te thlana program kan hmang mek a ni. Mihring te remruat dan chuan Lalpa hei an rawngbâwl hun te, pension hun te an lo thleng ta a. Chuvangin naktuk tuk leh maiah chuan min chhuahsan dawn ta a ni. Chungdung ber min hmangaihtu ram thimah te, ram rovah te, i rawngbawla an vanah hmun hlauhawm leh harsa tak karah te nangmah Lalpa i hruaizia te kan hria a. Lalpa harsatna karah te pawh nangmah i chan him a. I rawngbawlna ti thuan awp thei tura harsatna lian tham te thleng lova Lalpa nangman mal i sawmsakna leh i kaihruaina i hnenah lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Lalpa zaina hian hei kan Pro Pastor Z Lalduhzuala pawh Pastor-a ordain thar niin ramthim lamah Tripura lamah i rawngbâwl turin naktukah min kalsan dawn a ni. Lalpa kum lamah te naupang te ni mahselangin Thlarau Thianghlimin remhriatna te leh finna inthuam la, Lalpa Thlarau bo te tam tak I hnenah rawn hruai thleng thei turin Lalpa nangmah i hmanrua a hmang la. Lalpa, nangman chakna leh thil tih theihna i thuam a, Kohhran ho te, dam lo te, thlarau lama chak lo te kai har a, Lalpa i hnen rawn hruai thleng thei turin i thil tih theihna a i thuam a, Lalpa i awmpui tlat turin i khawngaihna leh i awmpuina kan rawn ngen sak a ni. Zanin kan inkhawm Thlarau Thianghlimin min hruai la, kan hnenah Thlarauvin thu rawn sawi ang che. Min chhandamtu kan Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Le tunah chuan Kohhran ziaktu kan sawm anga Kohhran thupuan i lo ngaithla ang u. Tawngtaina lama kan hriat ang khan zanin hi kan Pastor te, Pastor Zedi Lalhmachhuana leh Pro Pastor Zllalduhzuala te kan thlah zan a lo ni ta a. Hei inkhawm pawh kan tha a, lawmawm a, inhnuai lamah pawh eng emaw zat an thu a. Zanina tiang taka inkhawm kan han tha hi kan pastor te kan la uizia leh kan la thlak hlelh zia entirna te pawh a ni awm e. Kan Pathian biak inkhawm hun ruat te ngaithla ila. Zaina kan inkhawm min hruaitu hi Upa HB Hrangchhuana Kohhran Vice Chairman a ni a. Kan thlahte hnenah thlahna thil pek hlan a niang a, Upa C Kap Mawia'n kan Pastor hnenah a hlan ang a, Upa VL Hmingthanga'n kan Pro Pastor hnenah a hlan ang a, Kohhran Hmeichhia KTP leh Kohhran Pavalai Pawlte atangin thlahna thil pek hlan a ni bawk ang a. Zaipawl, Kohhran Zaipawl thusawi Kan Pastor te, Pastor ZD Lalhmachhuana leh Pro Pastor Z Lalduhzuala hnen atangin kan ngaithlang a, thlahna thusawi leh tawngtai sakna Upa Vanlalnghaka. January ni sawm, Nilai nizan, Nilai nizan inkhawm tantu Pu Pi Jakopa bial sawmna, thupui chhandamna, thupui hawngtu Pi Zaikungi Sailo. Kohhran hoten malsawmna kan dawng zel a, Paul dang atanga lo pakai, Church of God atanga lo pakai dawnsawn tur kan nei a, nilai zanah hian dawnsawn an ni ang a, Pu Israel R Lal hun hmanga leh a chhungte, member pasarih upa bial khatna cheng mek te Kohhranah hian dawnsawn an ni dawn a ni. January ni 11 ni nga ni zan khi Presbyterian Kohhran din tan ni a ni a, zan lamah he hun hi hman a niang a, chutah chuan hruaitu Rev. Thangzauva, tantu PVL Hluti, thupui Mizoram Presbyterian Kohhran leh Khawtlang nun siam thatna thuhriltu Upa J. Zoliana. Inrinni, January ni 13, Inrinni zan tawngtai rual leh rilru saia hun hman a nianga tantu Pi Lallawmpuii bial riatna. Ni 14 Pathianni Puitling Sunday School tantu Pi Hrangthankhumi upa bial hnihna nianga chawhnu hi bial program Pastor Induction a ni dawn a, program te kan la ngaithlang a, zan inkhawmah thuhriltu Bialtu Pastor, kan Pastor thar Rev. Zochhuanmawia a ni ang. Pastor Zochhuanmawia leh Pro Pastor Lalrinsanga te kan Pastor tur te leh kan Pro Pastor tur te an ni a, a dah nghehna hun ruat te ngaithla ila, a hmun ramhlun Kohhran Biakin a hun January ni 14, 2024 Pathianni Chawhnu dar khat leh chanve hruaitu Rev. C. Zorammawia Senior Executive Secretary, Mizoram Synod, Synod ruat a nia, hla sak ho a nia nga, Bible chhiar a nia nga, Pastor leh Pro Pastor chanchin sawi Upa Zomuana Ralte, Bial Secretary, zawhna chhangtu Upa Laldinpuia, Bial Chairman, dah nghehna hruaitu Zaipawl Ramhlun Pastor Bial Zaipawl, Fuihna leh duhsakna hruaitu thusawi Pastor Zochhuanmawia leh Pro Pastor Lalrinsanga, lawmna leh tawngtai sakna Rev. Doctor C. Vanlalhruaia Ramhlun veng chung hlasak ho anianga banna malsawmna inkhawm zawng zawng tan thingpui ruai buatsaih a ni dawn a ni. Kristian Thalai Pawl. Tlai chawnghei tawngtai a hmun Kohhran Hall a hun January ni riat 2024 thawhtan ni tlai dar ruk hruaitu Pu Lalchhanchhuah Editor Harmon Daifim Inkhawm Programme Pro Pastor John Lalhruaitluang a thlahna a hun hman a niang a, hruaitu Pu B Laldinpui Assistant Leader Tantu tlangval Ar Malsawm Tluanga, Assistant Secretary, Thusawi Pro Pastor John Lalhruai Tluanga, Thuhriltu Pu K Lalremruata, Leader, Tawngtaina Pu B Lalmalsawma, Secretary, Thawhlawm Khawntu Nula Lalmuanpui Ralte, Treasurer leh tlangval Lalrozama, Finance Secretary, Ushers, Branch Committee Member te, Pro Pastor John Lalhruai Tluanga tawngtai sakna Upa H Lalbiak Tluanga Kohhran Committee aiawh. Ngaihhruina thilpek hlantu Pu B Lalmalsawma, Secretary. Kohhran hmeichhia, January thla inkhawm zai hruaitu PF Lalnithangi leh Pi Ngursangpuii, Control Room Duty Pi Lalzuithangi leh Pi Rampanzavi, Hla hriltu Pi Lalhmunliani, January nikua thawh leh nizan inkhawm hruaitu Pi Tlangthawmi, Tantu Pi Lalhnemzovi, rilru sawi nan hun hman a ni ang a, thawhlawm khawntute Pi Lawmsiamkimi leh Pi Thanmawii upa bial khatna, thla thar tawngtai rualna nei a ni ang. Kohhran Pavalai Pawl, January thla inkhawm Khuangpu Pu B Buatsaih leh Pu R Lalthianghlima, Control Room Duty Pu Malsawma Sailo leh Pu Thangchhuana, January ni 11, Ninga ni zan hi inkhawm programme a awm nain Kohhran programme a awm a, January ni 11 ah hian Presbyterian Kohhran din tan ni hman tur a nih avangin Kohhran Pavalai pawl te inkhawm a awm lovang. Masi Sangati Kawl Fellowship inkhawm January ni 14 Pathianni chhun dar 11 leh chanve Hruaitu Pu Si Lalengliana, Tantu Tlangval Biaka, Thuhriltu Evangelist Lalnuntluanga, Thawhlawm Khawntu Pi Seisei. Vawiina Kawl Fellowship inkhawm thawhlawm hi cheng 1405 a ni. Hindi Fellowship January ni 14 Pathianni chhun dar 11 leh chanve inkhawm hruaitu PVL Hluti, Tantu Pi Lalrempuii, Thusawitu Pu Damira Faihriam, Evangelist, Thawhlawm Khawntu, Nula Si Lal Nunringi, Vawiina Hindi Fellowship inkhawm thawhlawm hi cheng 380 a ni. Kan Kohhran hian Masihi Evangelist kan nei thar dawn a, chu chu Damira Faihriam a ni a, Khi tah khan pui atanga rawn awm thar tur a ni a, naktuk thawh tan ni hian a lo thleng dawn a, Masi Sangati, Ramhlun Kohhran Masi Sangati ten an lo dawng sawng dawn a ni. Inneilawmpui tura sawmna kan dawnga ngaithla leh ila. The Secretary Ramhlun Kohhran Subject Kohhran mipuite inneih sawmna ka fanu Lalbeisei Ma-i leh Peter Hughes, Helensburgh, Scotland te ramhlun kohhran hall-a an inneihna min hriatpuia min lawmpui tur leh chawhlui min kil min kilpui turin kan sawm a che u. A hun January ni 11 2024 ni nga ni chhun dar 12 i rawngbawlpui Thanmawi Ramhlun South Upa Bial thumna Ni a, Kohhran ho ten hriat i langin a chhang e. Hei chawkidar thar kan nei a, kan hria ang a, he lamah hian an chhungkuain an thu a, khawngaih takin han ding se langin a chhang e, an thut hmun atang hian. Kan chawkidar thar hi Joseph Lalnunmawia a ni a, A nun mawi tih te, mawia tih ten an koh a, Joseph tih hian hmang vak lo zawk a ni awm e, kan duh dan danin a koh thei a. An nu hi Lalrinthangi a ni a, Seni tiin an ko thung a ni. Tin an fate hi Felina Lalrinzuali leh Freddy Lalthapuia te an ni a. Le, lawm awm e, thu rah u le, Kohhran ho ten hretlang langin chhang e. Hei kan pastor te an kal chhuak dawn a, nakinah a thuchah kan ngaithla dawn tho nain a kohhran secretary nihna angin tawngkam hnih khat lek han sawi ve ta ila, kan pastor te, kan pastor leh pro pastor te thlahna hun kan han hmang ta mai hi eng emaw ti zawng taka ngaihtuah chuan a hrehawm hle mai a, lunglen thlak a. Rev. KC Vanlalduan pension dawn kum chu inlak bawih kum a ti a. Hei kan pastor te hi chu an inla bawih hman vak lo na chungin an ngaihawm hle dawnin hriat a, kan ngai dawn hle a ni. Kan pastor te an kaihhruaina hnuaiah rawngbâwl a nuam a, kohhran hote pawh kan hlimin kan thla muang a, Hma kan sawnin a hriat a, kan lawm em em a ni. Kan thlah mek te hi an ngaihawm rualin kan Pastor hi tawngtaina lama kan ngaihthlak tawh ang khan Pastor rawngbawlna hlena a Pastor rawngbawlna thawk zova pension a chhuak a ni a, pension thlenga Pathian rawngbawla hun a hmang thei hi a lawmawm a, kan lawmpui tak zet a. Tin kan Pastor kan Pro Pastor pawh Pro Pastor rawngbawlna hlena Pastor ni a, bial vawnga rawngbâwl tur a ni a, kan lawmpui em em a ni. An rawngbâwl zelna turah anmahni leh an chhungkuate ramhlun kohhranin duhsakna kan hlan a ni. Kan Pro Pastor hi naktuk thawhṭan ni chhun dar khat velah chumi hma hret te pawh ni mai thei e, tah chuan an chhuak dawn a, e thlah duh ten hriat ni selangin zingah Hruaitu tur motor hi Mamit atangin a lo chho vang a, chumi lo thlen hunah chuan an inload anga an inload zawk kal mai tur an ni a, a thlah duh ten hria ila. Tin kan pastor te hi thawh leh ni tuk thuan ei khamah Durtlang lamah an chho dawn a, e chu chu hre bawk ila. Tin kan kohhran atanga pro pastor a chhuak John Lalhruaitluanga hi January ni 20 zirtawp ni ah ni sapui a pan dawn bawk a, Kohhran ho ten hria ila. Tin kan Pastor thar Zochhuanmawia leh kan Pro Pastor Lalrinsanga te hi nikua thawh leh ni ah an lo thleng bawk dawn a ni. Chu chu hria ila. Kan han sawi tak ang khan, nichina kan sawi tawh ang khan Bial Masihi Evangelist Pu Damira Faihriam hi naktuk a lo thleng tur a ni bawk a. Pastor leh Pro Pastor chhuak tur hi Kristian Thalai Pawl ten an buaipui anga an bungraw lawt leh han tih vel te pawh Kristian Thalai Pawlin an kut ken anga Pastor leh Pro Pastor lo thleng hi Kohhran Pavalai Pawl ten an bungraw thiar vel te an kut ken thung anga tichuan Masi Sangati Evangelist lo thleng tur hi kan sawi tak ang khan Kan Kohhran Masi Sangati ten an buaipui dawn a ni. Pathian chawimawi nan Kristian hlabu number 529 na kan sang a, kan sak chungin Pathian hnena thil pek te kan la khawm anga, chung kan thil pek te leh thil pek chi hrang hrang te, rethei pual te Pathian hnena hlan turin Pro Pastor John Lalhruaitluanga kan sawm dawn a ni. A hming chana do ve tur hian Mifing leh remhria ten an daih zo lo. Kan kawvah Lalpan a nghat ta. Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneina te, rorelna te. Amen, Amen, i tan ni sia, Hallelujah, Amen. Diabola leh a khawvel chawh buai a. Diabola leh a khawvel chawh buai a. Baal hma a ching thi thin te. Baal hma a ching thi thin te. An nunna kraws thu inthup hriat tir hi. An nunna kraws thu inthup hriat tir hi. Kan kawvah Lalpan a nghat ta. Kan kawvah Lalpan a nghat ta. Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneina te, rorelna te. Amen, Amen, i tan li sia, Hallelujah, Kan tlin loh leh fel loh na haider a. Khawngaih rawngbawla min thangtu. Chatuan thlenga fak leh chawimawi zel hi. Kan kovah Lalpan a nghat ta. Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneina te, rorelna te. Amen, Amen, i tan li sia. Hallelujah Amen. Saltang chhuah dar vawtute khum turin. Saltang chhuah dar vawtute khum turin. Nunna lal lukhum chu an dah. Nunna lal lukhum chu an dah. Mi thianghlimte chawimawina lawmman chu. Mi thianghlimte chawimawina lawmman chu. Kan chanah Lalpan a dah ta. Kan chanah Lalpan a nghat ta. Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, Thuneina te, rorelna te. Amen, amen, i tan li sia, Hallelujah, amen. Diabola leh a khawvel chawh buai a. Diabola leh a khawvel chawh buai a. Baal hma a thin thi thin te. Baal hma a thin thi thin te. An nunna kraws thu inthup hriat tir hi. An nunna kraws thu inthup hriat tir hi. Kan kawvah Lalpan a nghat ta. Kan kawvah Lalpan a nghat ta. Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneina te, rorelna te. Amen, amen, i tan li sia, Hallelujah, amen. Kan tlin lo leh fel lohna hai der a. Kan tlin lo leh fel lohna hai der a. Khawngaih rawngbawla min thangtu. Khawngaih rawngbawla min thangtu. Chatuan thlenga fak leh chawimawi zel hi. Chatuan thlenga fak leh chawimawi zel hi. Kan kawvah Lalpan a nghat ta. Kan kawvah Lalpan a nghat ta. Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneina te, rorelna te. Amen, amen, i tan li sia, Hallelujah, amen. Saltang chhuah dar vawtute khum turin. Saltang chhuah dar vawtute khum turin. Nunna lal lukhum chu an dah. Nunna lal lukhum chu an dah. Mi thianghlimte chawimawina lawmman chu. Mi thianghlimte chawimawina lawmman chu. Kan chanah Lalpan a dah ta. Kan chanah Lalpan a nghat ta. Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneina te, rorelna te. Amen, amen, i tan li sia, Hallelujah. Pathian hnenah hlanin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaih a min enkawltu, zaninah i kohhran tana hun hlu tak mai, i rawngbawltu tlawm tak, kan Pastor leh Pro Pastor thlahna inkhawm min hruai thlen avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, zaninah i kohhran hote i biakbuk thianghlima kan lo kal khawmin nangmah chibai bukna thawhlawm leh rethei pual thawhlawm te kan rawn keng khawm a. Nangin rimtuiah min pawm sakin min tih thianghlim sak la, i ram zauh nan leh i hming ropui nan kan Lalpa Isua Krista hmingin kan hlan a che. Amen. Awle tunah chuan thil pek hlatna hun kan nei anga kan secretary in a puan tak ang khan kan pastor ZD Lalhmachhuana hnenah ngaihhruina thil pek Upa Sika Bawian a hlan anga. Tin, Upa VL Nghakan kan Pro Pastor Z Lalduhzuala, a Upa VL hming a Upa VL Hmingthanga, kan Pro Pastor Z Lalduhzuala hnenah hlan ve leh thung ang a. Tin, chumi zawhah chuan sawm nawn leh ngai lovin Kohhran hmeichhia ten an rawn hlan ang a, chumi zawhah Kristian thalai pawl te, chumi zawhah Kohhran pavalai pawl ten koh nawn leh ngai lovin rawn hlan sel angin a tha nge. Tunah kan Pastor te he tilai hian zuk an ding sel angin a tha nge. Rev. ZD Lalhmachhuana leh Rev. Z Lalduhzuala, Ramhlun Pastor biala inrawngbawlna kawng tinreng avangin Pathian leh chunga lawmthu kan sawi tak meuh a. He bial leh Kohhran in lo chhuahsan ta mai tur hi Ramhlun Kohhran hmeichhia te chuan kan ui cheu in in mi kaihhruaina zawng zawng te khan Pathian rawng kan bawl zui zel ta turah Kawng dikah min kai hruai ngei ang tih kan ringin kan beisei. Kan bia leh kan kohhran in chhuahsan tur hi kan thlah ve nan che u, he thil pek tlem te hian khi kan hlan ve a che u. Christian Thalai Pawl Ramhlun Branch in kan Pastor Rev. Zadi Lalhmachhuana leh Pro Pastor Rev. Zat Lalduhzuala hi ngaihhruaina thil pek atan kan Pastor hi sumfai kan hlan a, tin kan Pro Pastor hi sumfai bakah Hindi Holy Bible kan hlan bawk e. Ramhlun Kohhran Pavalai Pawl ten kan bialtu Pastor duhawm tak rawngbawlna hlen chhuaka Pension chhuak tur hi a Kan Pro Pastor rawngbawlna zau zawka chhunzawm tur te ngaihhruihna thil pek sum faiin kan hlan ve ve a ni. Kohhran zai pawl te Pathian chawimawina hla sa turin lo sawm ang u. Aw, Kohhran Zaipawl ten hla mawi tak mai an rawn sa a, inchungah lawmthu kan sawi a ni. Tunah chuan thusawina hun kan hawn kan hawn sak anga kan pastor te sawi rei lo turah ngai langin kan pastor Zadi Lalhmachhuana kan sawm hmasa anga chumi zawhah Pro Pastor Zet Lalduhzuala kan sawm ve leh dawn a ni. Le tunah kan Pastor i lo sawm ang u. Kohhran hote in zavaiin kan Lalpa Isua hmingin chibai kan buk cheu a. Zanin chu upa te, hei helaiah kan awm chhungin upa te thu ka ngaichang viauin ka hria. Zanin chu chairman thu ka ngaihchan loh tum ni sela a lo rei deuh ta nih pawhin min hrethiam ang a. Tun bak hi chu bialtu pastor angin ka ding leh tawh dawn lo tih hi ka hria a. Chuvangin hun kan duhthawh ve deuh hlek duh a, hi chu Min lo hrethiam mul a, zanin hi insitana duh hle in ka hria a, helaia leng lo a hnuai lamah te hial kan thu a, e keimah kan inngaihtuah a, ka chhungte kan ngaihtuah a, e chuti taka han thlahthlak kan ni em tih hi ka rilru ah awm reng a, chuvangin Pathian ropuina Pathianin e Kohhran ho kan thawh hona, kan inhmangaih tlana leh kan nun hona a taka min hmuh tirna niin ka hria. Inzavaia chungah lawmthu ka sawi tak zet a ni. Pathian thu kan chhiar hmasa anga Korinth khat bung 15 chang 50 pariatah hian Korinth khat Bung 15 chang 50 pariatah, Chuvangin ka unau duh takte, ka unau duh takte u, nghet takin ti chet rual lovin Lalpa hna thahnem ngai taka thawk hovin fovin awm rawh u. In thawhrimna chu Lalpa chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a. In thawhrimna chu Lalpa chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a, Lalpan a thu kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. Amen. Vawiin khan kan mualpho ti tiin ka hria a, mahse Pathian ropuina tur ni sela, zanin pawh hi kan ngaihtuah vang vang a, A a zan tawp bialtu pastor anga kan awm tawp e an ni ta mai hi mak hi ka ti a, umm kei hi ka mawl nge ni ka hre lova pem dawn tuk thlenga hna tul a tih tur la ngaihtuah chi hi ka ni a, zaninah hian pem rilru pension tur rilru Ka pu thiam lo hle mai a, Kohhran nuam kan tih vang a ni berin ka ring a, e, a manhla kan lawm tih kha bul tan a ni ta sela. Umm, hei kan han awm a, Induction service ah leh sermon hmasa lama ka sawi ang khan mipui pastor ni turin Ka theih tawpin ka bei ang tih kha ka rilru a awm lian ber a ni a. E, mahsela ka ngaihtuah a, Covid te pawh han chhuan lam ve ila, Covid avang te, hna tul dang avang tein ka tih tur ka tih tawk loh bialtu pastor anga mipui a mi thlarau nun ka luh chhuah tawk loh zia ka ngaihtuah hian Insit a na duh hle mai a, zaninah pawh hian vawiin lama kan sawi ang bawk khan mi thinlung kan lo tih nat te maw, tin kan thawh tur ang kan lo thawh tawk lohna te a maw, min hrethiam a, min ngaidam a, min theihnghilh sak turin inkhawngaihna kan dil tak zet a, kum nga kan awm ho chungin kan in en let a, ka hna, pastor hna, Ka thawh zawh loh dan kan ngaihtuah hian ka insit hle a, mahse chuti chung chung chuan umm sermon-ah pawh kan sawi fo ang khan ti mai hi kan ni a, pumrua ti mai hi kan ni a, khawsak leh i lovah sang chuang lo, ka chhungte pawh chutiang bawk, chutiang ang kan nih laia Kohhran hoten Pathian avanga pastor te min tih pastor na te, ka rawngbawlpui min hnaih zual kan upa ho te a Kohhran committee ten min han tih pastor thiam dan te ka ngaihtuah hian zaninah hian pension tur emaw pem tur rilru han indah hi ka zuam lo tak zet a, a chang phei chuan Ka thinlung i a lungchhia an ti la, a inthiam lo a ni. Umm, kha zanina Zaipawl hlathlan kha sak kha an chhungkua ina kan hlathlan a nia, kan thinlungah cham reng tawn a, kan lawm tak zet tih kha kan sawi hmasa duh a. E, helaiah kan rawn awm hma khan vawiin lamah pawh kan sawi ang deuh khan kan huphurh ru hle mai a, a chhan chu e, inhriat angin Ramthar field-ah kum 20 kan han awm a, Durtlangah kum li kan rawn dak chhuak hram kha a ni a. Keimah chu keimah lo ni ta ila, ka nupui fanaute pawh I ram pawnah tam zawk kan la awm avangin Zorama Zoramah pawh veng hlun leh a khawpui laili han tal luh hi kan zuam lo a ni. Dik tak chuan i a bialah Kohhrana kan rawngbawlpui te, mithiam leh thei zawk te in awm khup tih hi kan hria a, kan rawn ral huphurh em em. Mahsela chutiang chu a lo ni lo va, ka thiante ho hnena ka sawi tam tak chu ramhlunah kan lo awm lo vang tih hi kan pawi kan lo awm lo vang tih hi kan hlau a ni tih hi ka sawi tam tak a ni a. A bik takin upa ho hi a kan fak duh a, kan minister leh upa te helaiah Pastor te nena intiat thial emaw a intiat thial han ti ila, Pastor te nena thu in chu awm hauh lova kan han thawh ho theihna laiah hian kan fak duh a. Chutiang bawkin Kohhran hmeichhia te, KTP leh Pavalai te tin thil dang dangah rawngbawlpui dang te pawh a ni ang. Chung zawng zawngah chuan zaninah hian A lawmthu kan sawi tak zet a ni, kan chhungkaw aiawhin. Tin, hei kan fate hi kan sawi tak ang khan a upa ber tih lo hi chu Silchar-ah pawh khan inhmang hmanin an awm lo va, high sikul kal lai te khan ni a. Mahsela helaiah Mumala Mizo zingah thian pawla Kohhran an han inhman ve na Kohhran ten min hman tangkai sak a han ti ta ila, an tih theih ve awm tawk a ngaihah duhsak takin kan fate chungah te, kan nute chungah te Kohhran ho ten Duhsakna te in lantir thin a, rawngbawlna kawng hrang hrangah te chungte kan ngaihtuah pawh chuan lawmthu chhungkaw aiawhin kan sawi tak zet a ni. Eng kan ni lo chung pawha min duhsaknaah hian kan lawm a. Tin a dang lehah chuan vawiin lamah pawh kan tar lan ang khan Pastor te chu engmah source awm lo kan ni a, e. Kawng hrang hrangah tun tum kan pem tur te thleng hian ka ti a, ka lung hi a chhe thin a, zanin pawhin mualpho leh ka hlau khawp mai a, a bikin bial thut hmun kan nihna ramhlun hian e pastor chhungkua heti ve mai chhuan tur leh fak tur awm chuang lo umm min han duhsaknaah hian kan lawm hle mai a. Hei lirthei ni sela a inthlahrung su aw an ti mawlh mawlh hlawm a kan hmang seng lo a ni a, tin chu mai chu ni lovin e motor te kan nei ve lo va, a kan tul huna kan auh theih thenawm hnai leh thian tha ho te e englai pawha keini teh lul laka inhawng. kan han nei te, kan mamawh enge in mamawh sawi ro ti eng emaw tawk awm te, kan mamawh nia rin min pe te, thil pek chi hrang hrang kha zaninah te pawh kan han dawng a. Ka lung hi a chhia a, mualpho leh hi ka hlauna a, Pathian avang a ni tih ka hriat hian ka lawm tak zet a ni. Tuidu Pastor bial kan chhuahsan dawn khan, vawiin lama kan sawi ang khan, khati tak khan Kohhran 85 kan enkawl a, ka pu i kal chuan awm ngaihna kan hre lovang an ti a, kan pem tur kha bus ah khan an uai a, an thap a, ti ngaihna vang khawp mai a. Arunachal-ah khan Field Secretary angin kan han awm a, kan chhuah dawn tuk takah khan kan khaw lalpa Gau Bura thakna zukli palian pui mai kum 80 chuang tawh leh Bazar-a mi Akbar-a Mosolman palian pui mai kg 120 Kan chhuat laiah hian an tap tlauh tlauh mai a, min ti beidawng khawp mai a, in kal chuan kan awm thei lo vang an ti a, vawiin thleng hian ka mitthla a la cham reng a, Durtlang Pastor bial kan han chhuahsan dawn khan a veng nawtin min tah a, Silchar chauh a kal tur mahni la Traffic zam khawpin min hual a, vawinia chutiang ang bawk chuan zanin thlengin hei inkhawmna te heti ve mai. Pathian avanga Pathian ropuina tura kan chunga thatna leh duhsakna kan tling lo chunga inlantir hi kan lawm tak zet. Tih hi kan sawi nawn leh duh a ni. Umm. Min theihnghilh lo ula, hei keini at atna ka ti ang nge, enge ni, kan chhuahsan tawh hi kan chhung vek zel mai a, zel a, tui duha kan awm laiin in hmun lei kan duh hial a, Arunachala in hmun lei kan duh a, awm nghet nghal zel hi kan duh a, Silchar-ah lah ni sela in hmun neih kan duh a, Chutiang khawp chuan kan khawmi tlat zel lai hi kan awm thiam lohna nge thiamna pawh ka hre lo va, Durtlangah pawh kan han inben bel ve hramna chu kan neih vang leh hmun hma duh vang ni lovin kan awm lai khan khawtlangin kan pastor te hi kan khuan awm nghet tur a ni min ti a, huan ram ṭi hnih hmun lai khawbul lawkah khian min lo pe a. In hmun min pe a chu erawh chu vantlang ram a hnaih avangin kan duh lo ve thung a. Tin, chutiang ang a nih lai chuan pavalai hovin in hmun an han zawng a, note lam an tlan chak deuh a, an hmu hmasa ta zawk a, mi hmun duh lem loh lai te lo ut ni deuh bawk mah sela, a rem ang ang kha kan sum nei vein kan han lei ta chawt a. Chutianga khawtlangina min ben bel tir duh vanga ram min han pek takah chuan an hmai eng te kan han zah ve a, kan han inbeng bel ta a ni a. Kan kan thlen chin chinah hian ti hian kan atchilh zel lai hi nuam kan tihna ve te pawh niin ka hria a. Pathian ropuina tur ni sela zaninah hian chung zawng zawngah chuan Kan phu loh khawngaihna leh hmangaihna in lantir a, Covid kan han vei a, kei phei chu BP tehna pawh khan aw sugar tehna pawh lang miah lo khawp khan ka sugar te khan sang a, kan doctor hei kan naute Mary te leh thian tha dang ten min han ngaihven em em te kha ka lawm a, Kohhran ho ten min ngaihven bawk a, tin Mickey-a te rawn phone vat a, tiang te chu a ni a, tin accident kan tawk leh a, a buaipui ngai reng rengin chutiangah te pawh chuan bialtu pastor kan nihna anga min lainatna te kan lawm a. Tin chhungte kan nei a, thih ni te, chhiat ni te lo awm ve a, chung zawng zawngah pawh chuan E Pastor te min thlah tham loh dan kan rilru ah a cham reng a ni. Khawngaih tlak kan kan niin ka hre lo va. Mahsela min khawngaih a, min lainatna zawng zawngah hian kan lawm a. E Thuchhia thu tha inhrilh tawn zel ila, kan awmna hmun apiangah intawngtai pui tawn ila tih hi kan ngen duhna chu a ni a, min tawngtai pui ula tih mai hi kan ni a. Serchhip bialah te pawh kan han awm ve leng a, ralthuam dang chhuan tur kan nei lo va. Pathian thu chauh Chhuang thei turin min tawngtai pui ang che u. Kan Pathian thu chhiara kan hmuh ang khan theihtawp chua Pathian rawng hi bawl tur kan ni tih hi kan hmu a, chutiang tur chuan nghet taka awm tur kan nih thu te kan hria a, ti chet rual lovin Lalpa hna thahnem ngai taka thawk turin kan Pathian thu hian min fui a ni. Zaninah hian ramhlun kohhran kan thawh hona tha hei hi chhunzawm zel ila, pem ka hrehna ve em em chu biakin hi a ni a, a han ti ila midang rin lohna lam ni lovin hei Safiana kan mistiri head mistiri pawh hi a lo kal thin a, ka pu pem hrih lo la tha ang, nang Bengali angin e Bengali rilrui pu a tia a ni ve deuh bawk a, phakar min tihna chu ni em lawng chu ka rilru min hriatthiam pui a hi a ti ve deuh a, a nihna chin pawh awm ve deuh a, eng emaw a hriatthiam loh leh a rilru hahna te awmin a rawn tlan thin a, Kan biakin sak hi Kohhran hote kan inchah duh chu a hawn hunah min theihnghilh bik lo ula, tin, thahnem i ngai ang u, hei tih hi kan ni a, chung leh hnuaia inkhawm ngai kan ni hi hre reng ila, keini ang Kohhran hlun leh a heti reng ruang hi chuan kan pum ngei ang, tunah hian a hna zat ve kan zo thawkhat tawh a, a budget pawh zat ve ai tam hret kan hmang tawh a, Kan zawh ngei ring ila, ka rilruah chuan kumin chhung hi chuan kan lawi lut hman ti tih mai awm ang e tih te hi kei pate rilru ngaihtuahna chuan a ni a. Mahsela, umm, kan thei lo a nih pawhin hun tam a duh tawh lo turah a ngai ila. Tin, chu bakah sawmna pakhat thuah te, inkhawmna thuah te thahnem ngaia theihtawpa kohhran a nihna anga vawng him chunga In hmangaih tlanga nun ho hi a nuam a ni. Zaninah hian ka lawmna em em chu a kan bial chhung mai ni lo, hemi keini thut hmun kohhranah hian han huat bik emaw, a rilru han vei bik emaw nei miah lo a Lalpan min siam te hi ka lawm a. I kan kohhran nawmzia chu chuan a hrilhin ka hria a, chuvangin in hmangaih tlangin Kan ram tan, khawtlang tan, kohhran tan an thawk zel ang. Tin, e, ka hun tawpna te a ni bawk a, tlawmngai pawl kan yma hruaitute ka fak hle mai a. Chhiatni thatni mithi vui leh ilo thuah te, pastor te min zah der dan te, kohhran min zah der danah te hian kan yma hruaitute, MHCP leh tlawmngai pawl dang kan upa pawl te, Pastor te, Kohhran Committee te min venthawnna ang te hi venthawn tham kan ni hauh lo na a, a zahawmin ka hria, Krista vang a ni a, heng te hi chhunzawm zel tur leh inkawp kai rem taka thawk ho tur te pawhin kan chah duh cheu a, Kohhran hi kan za vai ata a ni. Heng zawng zawngah hian Theihtawp kan chhuah tlan chuan kan kohhran hi engtikah mah a chau lo vang tih hre reng chungin ṭan ila thar ang u tih kan insawmna a ni e. Lalpan kan han sawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Le, tunah Professor Zet Lalduhzuala sawi ve leh thung ang. Hmasain zaninah Kohhranin keini rawngbawla chhuak turte puala thlahna hun min buatsaih sak hi kan ngaihlu em em a, lawmthu kan sawi hmasa ber duh a ni. Kan Pastor sawi ang deuh khan Lai bial chhungah te, Kohhran angah te Pro Pastor kan nih ve chhunga kan inkhawm zan hnuhnung ber lo ni ve ta reng mai a, lehlam zawng ngaihtuah chuan a lunglen thlak dawn hle mai a, Kohhran ho te kan ngai dawn hle cheu a ni tih kha kan chhungkaw aiawhin lawmthu sawi pahin kan han sawi duh a. Hei hmasa berin Pathian hnenah lawmthu kan sawi duh a, kan ngaihthlak tak ang khan Ramhlun Pastor biala lo awm hi kan huphurh em em mai a, sawi vek a ngai tawh lovin kan hria, kan huphurh chhan te vawiin lamah te pawh kan sawi tawh a, marawh chu Kan huphurh ang aiin a takin kan han awm chilh a, huphurh awm a lo nih loh zia tunah kan Pro Pastor lo awm tur te pawhin a sawi chu chutiang deuh tho chu nia kan han inbiakna ah pawh marawh chu i rawn awm anga i hre ve mai ang, i huphurh ang a ni lovang i lo awm anga ka sawi vek thiam lova i rawn awm anga a takin in rawn hmu ve eng a, i huphurh ang a nih dawn loh zia hi i rawn hmu dawn a ni ka ti mai a, chutiang chuan kan hrilh a van nei hle in ka hria a, min rawn thlak tu tur pawh a bik takin station kohhran ah kohhran bial chhung rau rau ah pawh kan chenna hmun te a lo ni bawk a, Kohhran mipuite nen pawh kan lo inhnim hnai tam zawk lo thei lo va, min ti tlangnel hmasatu leh kan khawhar hlau va, tin kan tlangnel loh hlau va min lo ti tlangneltu hmasa ber te in ni a. Zaninah hian kan chunga inthatna zawng zawngah hian lawmthu kan sawi duh a, tin zaninah hian sawi hmaih Chi loh, hei ka nu in a hun tam zawk lai kan awm chhung zawngin min awmpui a, a aiawhin zaninah hian kohhran ho chungah hian lawmthu sawi mawlh mawlh kan duh a ni. Kei ai mah te hian nuam a ti hian ka hria, a tlangnel em em a chung chu Kohhran hmeichhe ho bulah pawh ka sawi tawh a, committee na te pawh a bik takin a nu pui ho han ti ta ila, nu ho in an lo ti tlang nel a, an lo kawm thiam em em a, thingtlang mi ve mai kan ni a, thingtlang mi te tan chuan khawpui boruak han tawn hi huphurhna chen te, inthlahrunna chen te hi a awm ve thin a, marawhchu mikhual angin min en lo va. Kan inthlahrunna tur te hlau takin chutiang awmna tur awm hauh lovin min siam a, min duhsak em em a, kawng em kimah lawmthu sawi tur hi kan ngah em em a, zaninah hian kan sawi seng lo a ni, ka nu avang ringawt pawh hian Ramhlun Kohhranah hian Pathian thlarau a zalen em em hian ka hre ve thin a, tin Pathian thu han sawi a sermon han neih te pawh hi a nua a sawitu tan te pawh hian a boruak hi eng emaw ti tak hian a nuam bik hian ka hre thin a han ti ta ila, chung te chuan keimahni ah pawh nasa takin thlarau lamah min chawm let thin a ni tih te kha zaninah hian Kohhran ho hmaah ka sawi duh a. Rawngbawlna kawng hrang hrangah hma bak kan nei tih hre rengin Kohhran hoten nasa takin kan awm chhungin min zirtirin min kaihruai thin a. Kan rawngbâwl leh zelna tur atana entawn tur tam tak te, zirlai pawimawh tak tak te min zirtir thin a. Kohhran hun pawimawh awm apiangin kan pastor te, kan upa te, tin fellowship Hrang hrang te in kan Minister senior te min duhsak em em reng a, kan sawi tawh thin angin hmun tam zawka Pro Pastor tena an chan mang loh tur duhsakna chanvo hi kan dawng mawlh mawlh niin ka hria a, zaninah hian kan lawm tak zet zet a ni. Tin, chu mai bakah Kohhrana kan rawngbawlpui hrang hrang te, Kohhran Committee ang te, hei zaninah hian han sawi kan duh ve chu kan Pastor sawi ang deuh khan Kan upa te a bik takin a hetia kan lan ang hian min hria a, a tu te rual te then tan chuan an fa te rual lek te, an fa tlum ber rual lo te pawh kan ni a, chutiang ho te nen chuan rawng kan han bawl a, an lakah hian. Vui vaina tur emaw, an mitmeiah emaw engmah hmuh tur ka hre lo va, an inngaihtlawmna te a ropui ka ti em em a, an zingah rawngbâwl nuam ka ti a, ka kham lo em em a ni tih kha Kohhran hote hriatah hian zaninah hian ka sawi duh a ni. Rawng kan bawl ho chhunga min duhsakna te, Tawng a kawng hrang hranga min tawngtai sak thinna zawng zawngah te lawmthu kan sawi tak meuh meuh duh a, kan tlin lohna te, kan fel lohna te hre duh leh a zawng duhtu tan chuan hriat tur leh hmuh tur a tam em em tih kan hria a ni. Mahsela kan fel lohna te min haider sak a, inzinga kan tel ve chhung zawnga min duhsakna tinrengah khan zaninah hian Kohhran hote chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Kohhran hote in bula awm te, in bula rawngbâwl hahdam thlâk kan ti êm êm a, min ti tlângnêl thiam êm êm a, keimahni lamah chhuan tur kan nei lo chung chungin a hminga in rawngbâwlpui kan lo nih ve na zâwnah mi in ngaihlu thiam êm êm a, ramhlun kohhran hmun dangah pawh KTP angah te pawh, hmeichhia angah te, pavalai angah te pawh ka sawi tel chu rawngbawltu kan kohhran hian kan ngaihlu thiam em em a, eng ang mi pawh ni se rawngbawltu an nih tawh phawt chuan emaw rawngbâwl hna kan ngaihlu em em a, kan ngaisang thiam a, Inzingah kan awm ve a, kan awm chhung hianin ropui ve ta riauah te hian min chhuah thin a, eng emaw ni ve ta riauah te hian kan inngaih phah thin a ni. Chutiang taka min ngaihsakna te, min khawngaihna te, min duhsakna leh kaihhruaina zawng zawngah hian lawmthu sawi sen loh kan ba a. Ramhlun a Kohhranah bialah rawngbâwl ho zel kan la kham loh em em laia Ramhlun biala Pro Pastor kan nih anga rawng kan bâwl ho hun chhung a lo zo dawn ta reng mai a ni a. Rawngbâwltu thahnem lo tak ni mah ila a hminga in rawngbâwlpui kan nih chhungin kan sawi tak ang khan in mi ngaihhlut thiamna te, min ngaihsakna te, min hmangaihna zawng zawng te heng hian Pathian khawngaihna keimahni chunga a lantir nasat zia Kohhran ho kal tlangin chiang takin kan hmu thin niin kan hria a, kan lawm em em a ni. Kan theihnghilh hauh loh tur hmun danga leh Kohhran dangah hei BD kan zir chhungin experience nei tlem hle mah ila, Kohhran dang dangah te practical kan neih thin avang tein kan inkhawm kual ve nasa thin a, zaninah hian han sawi lan ve hrim hrim kan duh chu Ramhlun Kohhran a danglamna lian tak chhungkua pa ber hoin a lam hma an hruai thinna Kohhran hi ka hmu tam lo em em a ni Kohhran dang ka inkhawm tawh thinna zawng zawngah hetiang te pawh hian kawng hrang hrangah Kohhran hi a ti ropui niin ka hria a, Kohhran nung tak a nihna kawngah te pawh hian ko ri a tu hle in ka hria a ni. Station Kohhran kan ni a, kan sawi tak ang khan kan inhnim hnai deuh lo thei lo va, kawng engkimah min kaihruaitu pawimawh in ni a, in ni lo thei lo bawk a, vawiin lamah te pawh sawi lang tho mah ila zaninah helai ramhlun Kohhran bikah sawi lan ngei ngei kan duh a chu. Nemngheh hial rawngbâwl hna kan thawhna kan han chuang kai ve thei ta mai hi Kohhran hote in mi tawngtai puina leh kaihhruaina min duhsakna hrang hrang vang a ni thui hle a ni tih hi zaninah hian kan sawi mawlh mawlh duh a, kan lawm tak zet zet a ni. Tuin emaw kan hotute bulah te emaw kan pastor te bulah te emaw a nemngheh chi lovang a tiang zawng emaw Kan nemnghehna dal thei tura thil tam tak awm thei a ni a, chungah te pawh chuan nang Kohhran ho ten min khawngaih a, kan nemngheh rawngbâwl hna kan han thawk ve thei ta mai tur. Hemi kawngah hianin Ramhlun Kohhran hian nasa takin in mi ṭawiawmna leh min ṭanpuina, min khawngaihna vang a ni tih kan hria a, Zion-ah hian Kohhran ho hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, nakin zelah pawh Ramhlun Kohhran hi kan pangchan leh zual bikna tur te pawh a ni lo thei dawn lo a ni tih te kha kan han sawi lawk duh a ni. Thlahna leh ngaihhruina thil pek min petu Kohhran ang te, fellowship hrang hrang te, tin mimal zawng zawng chungah thil pek kan dawng nasa em em a, in zavai chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a. Lalpan a leh tam takin malsawm cheu sela, in rawngbâwl zelna tur atan duhsakna leh ṭawngṭaina kan chhungkuain kan hlan ve duh cheu a ni. Chutih rualin kan awm chhungin in beisei loh tak te, kan khawsak danah te Pro Pastor tih awm loh tak lo tih te pawh in hmuhin in hria ang tih ka ring a. Chung zawng zawngah chuan in pawi lo sawi palh te pawh kan nei ang. Pathian hmingin in mi ngaihdamna, in mi hriatthiamna Kohhran ho te kan ngen tak meuh meuh cheu a. Kan hmalam hun lo la awm zel turah Kohhran ho te Khawngaih taka min tawngtai pui zel turin kan ngen chauh a, rawngbawlna experience ngai loh, la dai ngai loh ram te kan han dai chho ve dawn a ni a, ko phurh ang reng hle mai a. Pro Pastor nia Pastor thlazar hnuaia rawngbawl te Kohhran ho thlazar hnuaia upa te thlazar hnuaia rawng han bawl A thlamuan thlak em em thin a, mahse tunah chuan khang zawng zawng kha kan kovah an tla chho ve dawn ta a ni a, heti mai hi kan ni a, experience kawngah te maw rilru lamah kan puitling lo em em a, min hretu vek in ni a, khawngaih takin Kohhran ho ten kan rawngbâwl zelna turah Pathian atangin finna te, rawngbâwl thiamna te, midang thawhpui thiamna te kan neih theihna turin Min tawngtai pui thin turin kan ngen tak meuh meuh cheu a ni. Rawngbawlna hmun tharah awm mah ila, Pathian rawngbawlna kawngah nasa leh zuala kan la inzar zawm zel pawh kan beisei tlat a ni. Tawp berah han thlah nan ang ring deuhin Augustine-a thukhawchang hi han sawi lan kan duh a. Augustine-a kohhran pa ropui tak chuan Kan thinlung hi i chenna atana i siam a ni a, nangmah a a chawlh hma loh chu Lalpa, kan thinlung hian chawlhna a zawng reng a ni, a ti a. Kan thinlungah hian Pathian thuah pawh kan hmuh angin nunna lo chhuahna a nih thu te kan hria a. Pathian thuah nunna chu enge kan tih chuan Pathian thu leh amah a awm reng chu kan tan nunna a ni a, chuvai kan thinlung hi ama chenna tana siam a nih tlat avangin thil dangin a luah lan chhung chuan kan nun hian chawlhna a hmu thei ngai dawn lo a ni. Chuvang chuan Pathian a chen tikah chawlhna famkim kan nei anga, chu chu a rawn chen theihna turin keimahni pawh inpe phal zel ang u tiin kan insawm a ni. Ramhlun Kohhran hi Lalpan malsawmin hruai zel cheu sela, kan thu sawi tak te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. La tunah chuan thlahna thuchah leh an tana tawngtaina hmang turin Upa Vanlalnghaka i lo sawm ang u. Tunlai chu hun chep deuh ah hun ka chang thei viau mai a, mahse hei a tawp zan a ni bawk a han ti ila, zet zan ka lo ti rilru deuh a, a zawh zan a rei deuh hlek pawhin kan inhrethiam dawn nia. Nge kei Pathian tute han chhiar te ka tel te ka duh a, tin pakhat rawngbâwl tur a rawngbâwlna puitling atana kan thlah a ni a, kan pastor te rawngbâwlna zo fela hlen chhuak a kal chhuak tur an ni thung a. Serchhip lama la thawh zui zelna tur erawh chu nakin an la sawi chhunzawm turah kan ngai a. Tichuan, chi hnihin kan sawi duh deuh a, kan Pastor ZD Lalhmachhuana leh chhungte chungchang thuah hian han sawi hmasak duh kan nei a. Pathian thu lo chhiar ila thupuan Bungthum chang 11 Philadelphia khaw kohhran hnena thuchah a ni a, Ka lo ka lo kal thuai dawn e, tuman i lallukhum chu an laksak loh nan che. I thil neih sa kha vawng tlat rawh tih a ni a. In lal lukhum tuman sual leh thil tih theihna in an lak sak lohna tur cheuin vawng zel turin Kohhran hoten duhsakna kan hlana kan chah cheu a ni. Hei kan Pastor hi vawiin kan Bial Chairman in a sawi ang khan Synod Finance Committee ah hian kan tel ho a, chute kan tel ho lai chuan tunge nih ka la hre lova, khawiah khawi lai bera thawk nge nih pawh hi ka la hre lova, mahsela a rawngbawlna area atana sum leh pai chungchang thu kan han sawi thin a, kan han rel ho hian a hre em em vek mai a, mak hi ka ti a. He heta Tripura field a mite, Arunachal field a mite, Karbi a mite, ah ka Barak area te pawh ni hialin ka hria. Eng pawh kha item hna mal chungchang han sawi a, sum pek an ngai em, budget ah dah ngai em, engzat nge ngai tih han ngaihtuah khan fiah deuh hian an mamawh dan leh tul engkim mai a rawn sawi thei zel mai a, ehe ka tia ka rilruin chutiang atang chuan a rawngbawlna hi A rilru, a nun, a thlarau a pe zo vek a niang tih kha a va hmuh thei a, chutiang mi chu kan pastor atana chutiang taka rawngbâwl thin thahnem ngai mi kan nei hi kan vannei kan inti hle a, kan lawm tak zet a. Kum nga chhung, 2019 atanga 23 chhunga kan pastor ni a, min enkawl hi kan bial leh kohhran mal min enkawl hi kan lung a awi a, kan lawm em em a ni. Kohhran te min enkawlna kawngah hian thlarau leh tih tak zeta inpekna te, pawn lam nuna min zirtirna leh min kaihhruaina, rilru tha leh tui Tih tak zeta amah len chhungkua an peknaah hian nge kan lawm a, kan ngaisang a, tin kan sawt pui zel ang tih pawh kan beisei a, kan ring bawk a ni. Kohhran rorelna, administration, lamah te a ngaihtuahna a zauh zia te, a thahnem ngaihzia te kan hmu chiang a, Kohhran te min fin chhuah a, tin thlarau lam rawngbawlnaah pawh mikil khawr ber thlengin min ngaihsak a, Min uapna avangin kan thlah muang em em thin a, tin Kohhran inpumkhatna leh thawhhawhna kawnga Pastor anga min kaihhruaina pawh hian rah tha tak a chhuah mek a, a la chhuah zel pawh kan beisei bawk a ni. Tin rawngbawlna kawngah hian tawn hriat leh eng nge ni experience ti mai ang. A ngah em em a kha vawiin chawhnu lamah pawh khan kan ngaithla a, khang a thawhrimna zawng zawng avang khan thlarau bo tam tak Isua Krista hnenah a hruai tawhin khi lamah khian Lal lukhum lawm man Lal lukhuma kha tam tak a khawlkhawm tawhin kan ring a. VBS kan nei tirh Synod-in a a buatsaih tirh chho khan Stationery chi hrang hrang naupang te hnena an hman tur an sem thin a, lukhum a tel a, lehkha khawng a siam lukhum hi. Chutah chuan naupang VBS naupang Vacation Bible School a naupang lo kal te kha an tih that dan a zir khan an lukhumah khan arsi lem, star, kha an bel thin a. Khatiang kha ka mitthla ka Ka hmu a, nge kan pastor te chhungkua hi an rawngbawlna ah hian star an lal lukhum vanramah hian han siang tuahna mitthlain ka thlir a, vanramah hian lal lukhumah khan thlarau bo an chhanchhuah te an mahni avanga Isua Krista chhanchhuahna chang star bel tur an ngah hle ang tih hi ka mitthla ah Ka lo suang tuah a, chu chu Kohhran hote pawhin min tawngpui ka ring deuh. Keini bial leh Kohhran malte kan khawhawi an ti zau zel ang tih kan ring a, an rawngbawlna entawn hian a hemi ina kan thlarau lam nun te chawk tho va, kan thei ang tawk tawk a hma kan sawn phah pawh kan beisei a ni. Tin theih ni se kan zingah hian an rawngbawlna hi rei tak. la chhunzawm rih ni se kan ti a, kan ui tak zet cheu a. Amar chu bial vawn ṭam a tawp pawh ni mai lova, pension hun a service theih hun a lo thleng kher kher hi kan synod synod pum tan pawh hian uiawm tak niin kan hria a. Kan ui hle dawn cheu ni, a kan synod pawh in a ui ang cheu han ti taila thil mawi lo pawh niin ka ring lova. Pawn lamah kan ngai cheu ang bawk hian thlarau lamah pawh kan ngaina em em cheu kan ngai dawn hle cheu a. Kan thawh ho chhungin in rilru tihnat emaw, hliam emaw, committee peng hrang hrang te, kohhran mimal te, chhungkua te emaw pawhina kan lo neih nei nih chuan in mi ngaihdam kan dil a. Nichin an han sawi tak kha, nangmahni lam pawhin ngaihdam te'n han dil a, khatiang anga e ngaihdam in in ngaihna awm kha kan hre lo hle mai a, kan lawm tak zet a, tin biakin sak zawh hunah mai ni loin kan sak chhung zawng hian kan hre reng dawn cheu a, kan la rawn au buai fo mai thei cheu tih pawh kha e. Ringin a inthlahrung lovin kan la rawn rawn fo mai thei chu, chungah pawh chuan a kan la thawk ho zel dawn a ni tih kha e keini lam chuan kan beisei dan a ni. In leh lo tha tak neiin mahni kohhran hlimawm takah Pathian rawngbâwl hna thar zawmin chhunzawmin Hahdam takin inchawl turah kan han ngai a, amaherawh chu Lalpan hna pawimawh tak thawh tur a lo chhawp sak cheu a, kan lawmpui cheu a. Kan lawmpui cheu rualin kawng lehlamah chuan kan lainat deuh cheu a, hahdam taka han hahchawlh ve mahni in leh lo te han tuai hnum te pawh a chakawm hleng tih kha a hriat reng mai a. Chutih karah Lalpan hna thar a a ko leh rih si cheu a, Serchhip Pastor Bial in han enkawl leng a, eng chen nge ni kan hre lova, kum khat tur atan ni phawt mah se la, e, hmalam thu kan hre lova, ai rei te pawh a tul thei e, chung te pawh chin lo thawk zel a nih pawhin in awmna hmun apiangah Lalpan kaihruaiin in rawngbawlna malsawm zel sela inchhungkua pawh taksa leh rilru thlarau hriselna nen kaihruaiin enkawl zel cheu rawh se tih tiin kan han thlah cheu a ni. Rev. Lalduhzuala leh nu leh pa u leh naute chhungkua te Fuihna thu tha tak tak kha in dawng tam tawh a, keini ina kan hriat ve a, fuihna tur cheu hi a han sawi dawn mai la kan sawi tur aia tha hi in thinlung a awm sa vek tawh tih kan hriat avangin a fuihna lampang thu hi sawi nawn ngai tawh lovin kan hria a, tichuan kan thlahna thu cheu erawh hi chu zaninah hian kan han chhawp chhuak ve a ni. Gideon-a hnena Lalpa vantirhkohina thu sawi hi tawi te te kan chhiar ange. Roreltute bungruk chang 12 tawp lam. Nang mi chak huaisen Lalpa chu i hnenah a awm e, ti a. Tin, chang 14-ah hian Lalpa chuan amah chu a en a, a hnenah, He i chakna hian kal la, Israel ho hi Midian ho laka ta chhan dam ang che, ka tir che ni lawm ni? Ka tir che ni lawm ni? a ti a. Sawi tak ang khan, hei, Reverend Zet Lalduhzuala, Pro Pastor angin kan kohhranah e kum khat chhung chauh i awm chungin kan ngaiin kan ngaina em em che a, kan chhuang che a. Kan kohhran atanga Pro Pastor, Pastor nem nge i ni ringawt pawh hi keini kohhran tan hian a lawmawm a, a hlu kan ti em em a ni. Thuhnuai rawlh leh inngaihtlawm taka kan zinga i rawngbawlna hi kan theihnghilh tawh dawn lo va, i ngawi reng chungin i nuna i thusawi hi ring kan ti a. Nangmah nangmah Pastor Zia ropui tak lang hi kan hmu vek a, kan lawm thin a ni. He kohhran atanga rawngbawltu ngheta Nem nge i neihna hi kan kohhran tan pawh he ro hlu tak niin kan hria a. Thalaite phei chuan an ngaina zual chein kan hria a lang reng mai a, thalaiten an ngaina em em che a. Ti lai hian ka rilruah lo lang tel pakhat a awm a, ti ti awmin ka hre tlat a, kan pro pastor neih leh tur hi tunge hmel tha zawk ang le ti te pawh awmin ka hria. Chuvang chuan rawngbâwl pui tur te hi kan kohhran atang hian i hruai chhuak dawn emaw kan han ti a, mahse thawm a la reh rih a, eng nge ni hma lam zel tur hi kan beiseina te pawh han nei phawt ila pawi lo ang chu maw. He Pathian leh Kohhran inkhawmpui remruat anga Lalpa rawngbâwl tu nghet atana kohna hi lawm taka i hlenchhuah kan kan beisei a, kan ring tlat bawk a, Pathian chakna ringin Tripura Ganganagar bial enkawl turin inruat i nih angin min kalsan a tul ta a, hnam chi hrang hrang leh rinna chi chi hrang hrang vuantute zingah Rawng i bawl dawn a, Kohhran fahrah tak tak te, ringtu kal dan la thiam lo tak tak te, la puitling lo tak tak bawk te zingah kan aiawhin rawng i bawl dawn a nia. Nichina Vantirhkohina Gideona hnena sawi ang khan, Ka tir che ni lawm ni? A tih ang khan Lalpan a tir che niin kan hria. Kan inkhawm tan dawn khan hla kan sa a, kei ka nep bawk a, ka mittui kha lo parol leh titih dawn deuh man a, harsatna tawk lo rawngbawltu awm maw? Kan hriatthiam dan chuan Nun dan leh khawsak dan danglam deuh te karah harsatna te pawh awm thei. Kohhran leh ringtu te an fahrah zawkna hmunah Krista meichher alh eng tak i nih kan ring a. Gideon-a hnena Lalpa vantirh kovina a sawi tak kan kan han chhiar chhuah tak kha. A tiang hian Pathianin a kohna che hi a kohna che nei chhan kan duh a, chhang turin kan beisei bawk che ni. Amaherawhchu rawngbawlna hi tuarna a tel nge nge ni tih erawh chu keini aia hre chiangtu i ni tih kan hria a. Amaherawhchu tuarna hi ringtute tan chuan, Kristiante tan chuan thlarau lam chaw a ni a. Rawngbawlna tak tak chuan hrehawmna, tuarna, channa a thleng lo thei lo. Chumi a tel a thlen loh chuan rawng kan la bawl tak tak lo tihna a ni thin. Rawngbawltu chuan a tuar a ngai bawk. A tuarna chu a lal lukhum a ni a, rah chhuah tur chu. Rawngbawlna chuan rah chhuah dawn chuan tuarna a kal thleng thin. Chu chu lawm taka Krista hnena a chakna rinchhana i hlen chhuah kan beisei a, chutiang tur chuan kan lo tawngtai sak thin dawn che ni. Tichuan kan Pastor te, Pastor ZD Lalhmachhuana te chhungkua leh Rev. Z Lalduhzuala te inrawngbawlna zelah Mihring taksa chuan hmun khatah rawngbâwl ho thei lo mai la, pum khat, Isua Krista leh a kohhranah hian pum khat kan la ni zel dawn a, kan inṭawngṭai sak tawn anga thlarau lamah a kan lawmna te, kan harsatna te, kan lungngaihna te kan inshare tawn zel ang, kan inṭawm tawn zel ang, kan inchhawk tawn zel ang tih beiseiin zaninah hian Kohhran ho ten kan thiam angin, kan theih angin kan thlah cheu a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se. Rilru hmanhmawh deuh nia me tawngtai te kan theihnghilh dawn a, Pathian hnenah tawngtai ngu. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zaninah hei zan lawmawm tak lehlamah chuan lungngaihthlak tak lungchhiatthlak tak kan hmang a, kan pastor te chhungkua leh kan pro pastor leh chhungte nen kan lo inthlah ta mai a, nangin kan rilru te i hmuai hria e, khawngaih takin kan awmna hmun thevah kan rawngbâwl hna te la chhunzawm zel turin Nangin a min dahna apiangah min kohna chin chinah rawngbâwl chhunzawm zel turin min buatsaih la. Kan pastor te chhungkua an intharah te hlim leh lawm taka hun an hman ho a, rawngbawlna hmachhawp i siam sak te pawh lungawi taka hlim taka hlawhtling taka Lalpa i duh ang zel a an chhunzawm theih nan te tin kan Pro Pastor pawh Lalpa Pastor puitling ni a Pastor bial enkawl tur leh Kohhran tiak tir te te te, chhawmdawl ngai tak te, chhawmdawl a buai taka mawhphurhna sang tak chang tura i kohna Gideon-a hnenah i kiangah ka awm dawn alawm i tih ang khan an kianga i awm zel kan duh a. I chaknain Lalpa an hmazawn a tih tur awm apiang ten hlen chhuah theihna turin i khawngaihna kutah kan kawl tir e. Helaia Kohhran an kalsan tur te nen pawh Thlarauah Lalpa kan inzawm zel a, kan nun te, kan rawngbâwl hna te, Kan inṭawm tlan zel theihna tur te, mihring ang anga kan inlainatna te, kan inhmangaihna te, kan induhsakna te vawn nun zel a nih theihna turin nangin Thlarau Thianghlimin kan zavain min kawl la. Isua Krista leh a Kohhrana ah hian kan inpun pumkhatna khawngaih takin min vawn nun sak zel ang che. Kan hun zawng zawng i ropui nan kan hlan e. Kan tih dik loh te awm chuan min ngaidam ang che. Lal Isua hmingin chung chu kan dil e. Amen. Raina kan tho lawm kha cheng sing hnih sang thum 370 a ni a, rethei pual sing hnih sang ruk 580 belhkhawm singli sang kua 950 a ni. Le kan pastor leh pro pastor te an ngaihawm reuh dawn khawp mai a, mahse ka sawi chhunzawm lo ang a, hun a rei tawh a, han sawi chu ka chak ve deuh a nia. Le. Kristian hlabu number 572 na 572 kan inhmuh kan intawh leh hma zawng tih inthlahna hla hi kan sang a, kan sak tawp a, kan Pastor Zedil a hmachhuan an Kohhran hote malsawmna min hlan turin kan sawm dawn nia. Le. Kan in hnu kan in tawh leh hma zawng. Pathianin min lo hliah khuh se. Pathianin min lo hliah khuh se. A thlarauin min hruai rawh se. A thlarauin min hruai rawh se. Kan inhmuh kan intawh leh hma zawng. Kan inhmuh kan intawh leh hma zawng. Kan Lalpa hmun a chuan kan inhmuh leh hma lo zawng. Pathianin min veng se, kan inhmu kan intawh leh hma zawng. Kan inhmu kan intawh leh hma zawng. Kan inhmu kan intawh leh hma zawng. Tui lai rapa kan lo awm le. Tui lai rapa kan lo awm le. Pathianin min hruai zel rawh se. Pathianin min hruai zel rawh se. Kan inhmu kan intawh leh hma zawng. Kan inhmu kan intawh leh hma. Pathianin min vek se. Kan inhmu kan into leh hma zawng. Kan inhmu kan into leh hma zawng. Kan inhmu kan into leh hma zawng. Hlim tlang taka kan lo awm i. Hlim tlang taka kan lo awm i. Aman min lawmpui se langin. Aman min lawmpui se langin. Kan inhmu kan intawh leh hma zawng. Kan inhmu kan intawh leh hma zawng. Kan Lalpa hmun la chuan. Kan inhmu leh hma lo zawm. Pathianin min veng se. Kan inhmu kan intawh leh hma zawm. Kan inhmu kan intawh leh hma zawm. Kan inhmu kan intawh leh hma zawng. Thihna pawh kan lo tawh kher le. Thihna pawh kan lo tawh kher le. Pathianin min hnehsak rawh se. Pathianin min hnehsak rawh se. Kan inhmu kan intawh leh hma zawng. Kan inhmu kan in. Pathianin min veng se, kan inhmu kan intawh leh hma zawng. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriatsen loh khan In thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan ven sak cheu sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim tithei a awmpuina leh kaihhruaina chu in za hnenah tunah leh chatuan in awm zel rawh se. Amen.